An kal mekna tlang dung meuh hi zawng a him hlein a lang a, hei vang hian chhunte thawveng au leh chal chal thin pawh chu Darkula chuan a khap duh hauh lo va. Mahse helai tlang dung an liam san hnu khawtlai lam tawhah lui pakhat hnar kin lama buk sualna rem tur zawnga an inzui chhoh leh diah diah lai chuan an thlang tlak lamah chuan silai a rawn puak ta dawp mai a. Chu silai a puah rual chiah chuan Darkula chu a dul dawm ngaih chungin a ṭhingṭhi nghal rawp a. Heti a ṭhingṭhit rual hian luite hnar chhuah lamah khan liam thuai tawh u khai ka u. Keiin helaiah hian ka lo dang ang a, nangni chu lui hnar chhak lam zelah khian tlan pil thuai ang che u, a han ti tham chal a. Ṭhiangi chuan a naute pahnih chu a pawt nghal dat dat a. A nau Darkula hi an unau za a an thih dil thleng a awmpui duh hle mahse Darkula thupek khauh zia hi a man pha khiau reng a. Hei vang hian chhunte chu kaiin Chemtei chu hma lamah tlan turin a han hrilh thuai a. Heti an tlan liam lai hian Darkula pawh an rawn kah thut hnawkna liam tlak lamah hian a lumin a lum thla ve mek a. Darkula hian a unaute hi an dam khawchhuah nan chuan tiin amah hi zuk in lan hmasak ber a, amah rawn kaptute hi zuk thih chilh hi a tum ber a. Mahse heti a dul nem dinglam hret hliam thi zui chunga a lum thlak lai hian anmahni rawn umtute thawm hi a zuk hre zui thei hauh lo mai a. Heti an thawm a hriat zui tak lovah hi chuan chak lamah thei leh thei lovin a han tawlh chho leh ṭawk ṭawk a. A beisei hauh lova helai ram pilril tawh takah an rawn um pha hman mai hi Darkula hian mak a ti hle a ni. Darkula chuan a pum hliam avanga a thawk sak ṭalh tawh chu a ngaimawh duh hauh lova, mahse a thawlak harsa riau hian a mit khaw hmuh te chu a ti vaih nghal riau mai a. Heti chung hian a hnung lama a hnung puak reng a thalfang bawm chu thei leh thei lovin a han sawi rem hram a. He mi hnu hian a piah thingbul lian tak zung thlar karah chuan a hliam lai dawm chung leh lungpui lo inchhawng thliah thluah nem pah zel chuan a vak phei ta zel a. A va luh lehna bul maiah hian an thlen chhoh takna lui hnar mawng lam kha ri sang sang khawpin a rawn luang thla tlang a. Helai lui te kam lehlam atang hian anmahni umtute hian an rawn kap niin a hria a. A rin ang ngeiin a vah luhna thing bulah thu thluang deuh titiin thingbul nghengin a thu chauh tihah chuan a thlang lawk lui kam hmunah chuan phun thawm a hre ta ngei a. Chu veleh a thal fang chu thingbul ngheng rap rap chung chuan a han phawi ta hram a. A thal fang a han phawi fel chiah tihah chuan lungpui kar thim laiah chuan pakhat chu a rawn lawr ta ngei a. Chu veleh darhuai thal fang chu na tak maiin a thlawk thla nghal zawk mai a. He thalfang pakhatna hian an khawtlang val ngei, an unau rawn umtute zinga pakhat awm khuar lai chu a zuk verh thaw sat mai a. Thang aia hi a tluk tawp hnuah midangte chu ralchhuma ho chuan an tlan darh nghal hak mai a. He mi hnu hian thalfang rawn kalna lam hi an rawn chhui ve thuai a. Mahse Darkula lo tawmna lai an rawn hmuh deuh ruai lai hian Darkula chu lui hnar lamah lunghmunah a lo tawlh chho tawh a. A awm hmun hmasa erawh kha chu an rawn luh chilh hman ang tih hi a hlauhawm ta hle a. Darkula thisen hi a tawlh thlenna lai velah hian a buak nual avangin chhui zui a awl dawn riau mai a. Mahse anni hian Lusei hnama zawnga thalkap thiam chung chuang zet Darkula hi an hre chiang tawk a. Hei vang hian a awmna hlui lam hi mi sawmnga te chuan thawk pawh thaw tha ngam lovin an rawn veh chho ta a ni. Liampuina tak tuar mahse Darkula nge nge zawng a la tang thei hle tih a lang reng mai a. Darkula hian a awmna hlui hi an rawn veh ngei ang tih hriaiin a chhak lamah lunghmun leh thing lian tak tak bul inkamki thluahna lamah an rawn tawlh chho tur hi lo chan a tum a ni ber a. Hetia a tawlh chhoh lehna lamah hian awmhmun tur lah tha tak mai a han hmu zui leh chat a. Helai lung leh thing lian tak tak zung ding thiak thuak inkamkina karah hian a tawlh lut fel then tawh a. Helai atang hian thlang lama a tawmhmun rawn veh tute lah an lang chiang dawn hlein a hria a. An inveh mekna hmun hi chung lamah ngawpuiin a khuh chhah hle avangin a thim ruih mai bawk a. Luite kam hnuai thla lah hi lunghmun ti rep rup leh thing lian tak tak bul inkamki hnawk nuaina hmun hlir hi a la ni thla zel a. Hei vang hian Darhuai atan hian hun tha zawng a awm thei ngei ngei ang tih hi a lang sa khiau reng a. Mahse fing taka lo ep erawh a ngai dawn a. Hei tak hi Darkula hliam tuar chau lam tawh vaih chhalh tawh hian rilru fim tak puiin a hmachhawn thei ang em tih hi ngaihtuah thui ngai tak erawh a ni ta a ni. Darkula chuan a pum hliam vunpui kaw hawk tawh chu a bih leh ngar ngar a. Chutah a bul maia hnah nem deuh lo awm chu muang changin a han ban a. Uai deuh sulh a a nuai hnuah a hliam thler deuh hak laiah chuan a han hnawh lut salh salh a. Heti a han inbawisawm leh lawk lai hian a thlang lamah a ṭan hmun hmasa ve tute lah kha an rawn tawlh chho dim hle a. Rei lovah an zinga pakhat rawn lawr chho da da chu uluk zeta tinin a mit a vaih deuh riau tawh chung chuan a thal fang chu a han thlah leh ta zawk a. Chu veleh chu pana tuar chu a rak zui nasa ta mai a. A rawn tawlh chhohna lah hi a awi deuh avangin a nak thawl lehlama tlang zawk khawpa thal fang a dawn avang hian a lung ri thla buan buan mai a. Hetia he pa na tuar lum lai a rak chuai thlak rawih rawih lai hian ral chhuma lah a zuang zuk a, a tawlh let rang ta hle a. A ni a tawlh takah chuan midang te pawh an tlum thla leh duak a. An zingah mi pahnih te chu an zal tak der avangin ral chhuma hi a hawi phawk nasa hle tawh a. Mahse luite hnar kina Darkula a kah lai khan Darkula kha a tlum nghal zawk tih kha a han hre hman tlat mai a. Kha vang khan tunah hian Darhuaia hian hliam chhe te tal a nei ang tih hi a ngaihruat pha ve riau mai a. Hei vang hian a naute chu lui kam thim deuh laiah chuan a han tawlh thlenpui leh a. Helai an tlak thlak hnu hian zinga hliam tur pakhat lum thla pawh hi an zuk chhar nghal bawk a. Heti an reh zui rih lai hian Darkula lah in a tawm hmun sawnna hun atan a lo hmang ve leh a. Mahse a beisei loh zetin a han vah sawn leh lai hian a hnung maiah chuan pakhat chu a rawn lawr ta zauh mai a. Chu veleh a thal ngul chu hnung lamah a han hnung puak zui thuai a. He pa hi a kalsan hnu thing zung thlar pakhat karah a rawn lawr thlen tawh avangin zuk veh let ngei a ngaiin a hre zui tlat tawh a. He mi piah lamah he pa hi amahin a rawn tla fal hle tih hi a hmu reng mai a. He hun hi a bawhpelh a nih zawngin a thisen bua te hi midangte chuan an rawn hmu nghal thuai ang tih lah a hriat hmaih hauh lo bawk a. Chu a hriatna la harh hram avang chuan a thal fang dahin a milu lak chem chu a han phawi ziau thawt a. Hetia a milu lak chem a phawi rual hian lung leh thing bul hrang hrang bel chung chuan chhuah lam hretah helin chu pa rawn lan zauhna lai chu a zuk pel zui ta a ni. Darkula lut thla zel chuan a tum hmun thing zung thlar duai mai kha a hnaih ta hle a. Heti lai hian a thisen pawh far fap fap mah se a tan ngaih pawimawhna hun a awm tawh ngang lo va. He pa tawmna thlang tlak lamah lah hian ramhrui che leh laih thin chuan a zam zawm chung lam thing zar kul dulh te chu a pawt che leh laih thin a. Hetah meuh hi zawng Darkula hian hun a nei tlem tih hriain keimah Darhuaia hnu chhui zuitu chu mahni lu zuar in ni e tih leh chu lai thingzung thlar kara zuan luh chu a rual ta mai a. Chutia a zuan luh rawk rual chuan na tak maiin a milu lak chem chu a vai pah nghal fua mai bawk a. He a chem vai hi a rin vai ve deuh na chungin patling na tuar chiau ngawih thawm chuan a zui nghal zat mai a. He pa na tuar la chiau ngar ngar thawm hi na zet zet maia tisa khawih ri chawrh chawrh thawmin a rawn zui leh zat a. Hetia darkul an tum thum lai mai a milu lak chem a han vai leh tak mevah hi chuan an khaw tlangval awm tha duh lo ve zet tual vela vun them te, a thisen te hi a tawmna bul vela hna te chuan a per ta thawt thawt mai a. Hetia a bitum lu leh dar vel a sahsawm deuh nuaih hnu hian darkula hi chhak lamah thing lian tak tak kar thim laiah chuan a han tawlh chho leh a. Mahse pen za a hla pawh a tawlh hma chuan lungpui kar hmun pakhatah a tlu lut ta hnawk a. Darkula tluk luhna lai hi pialtlep inphah zui mai chunga lungpui lian tak tak insir khep khupna hmun a ni a. Heng lungte hi chhak lamah thing upa zet zet leh lian tak takin a zar thim ruih a. Hei mai bakah hian pialtlep chungah hian luite tui hi a rawn relh nasa hle a. Hei vang hian pialtlep chung hi pat ek nal zet zet chhura hun lai a ta tawh a inchhek khawl emawni tih tur khawp a chhah leh nal na men lo chuan a khuh hring nghulh vek a. Darkul hian a chung lam lungpui rem laia kai hi a tum a, mahse a hliam hi a nat em avangin a thisen chhuak nasa tak hian a ti zawi ta thut kha a ni a. Heti a tluk luh hnu hian tum hnih ngawt chu inbengkan tumin a han indap buai ve chak chak a, mahse lungpui kar kawkel laiah chuan a tawlh lut ta deuh deuh mai a. Hetih lai hian pathlawi ral chhuma te, tumlai leh ral kela te lah an naute mi 48 nen an rawn insem darh chho ve leh mek a. A tirah anni hi mi 51 an nih laiin an zingah mi pathum chu an kim tak avang hian an tim deuh dui tawh a. He mi piah lamah an mi beih hi tunge a nih tih te an hre chiang vek a. Hei vang hian tun tuma amah uma rawn thawk te pawh hi an khaw tlangval san tha zual rual tha an ni. Pathlawi ral chhuma leh a naute rawn vak chho leh hriau hriau chuan tual vela leh rengna lai thing hmun deuh leh hnah hlai pui pui hmun chu an rawn lut leh ta ngei a. Tual vela hi a mit a fim bakah zawhte ang maia thawm dim thiam a nihna hi an chhawr tangkai viau thin a. Tun tumah pawh hian tiang hian Darkula tawlh bona lai en hmasa tur hian an rawn tir hmasa leh ngei a. Mahse a lo tluk rengna lai an rawn thlen meuh hi chuan tual vela lo thi phar der mai hi an rap hlawm hle mai a. A hliam te lah chu a rap awm hle a, a lu hi a sawm deuh nuai avangin Darkula hian duh thalin a khawih tih lah hi a hriat reng mai a. Darkula'n a khawih lai khan tual vela na tur hian thawm pawh kha a chhuah ring hlei thei lova, Darkula lah a che rang bawk nen a zuan chilh ruala a sah vak hnu khan a ri zui chawrh chawrh mai kha a nia. Kha vang khan tual vela thawm hi tumah khan an rawn hre hman lova, a ruang an rawn hmuhna lai lah hi a biru riau avangin tual vela che fuh lo em em mai hi a pawi tih piah lam a ni hawt mai a. Mahse mi 48 an la awm a, A tir ata Darkula umtute hian thih huama um an inpeih sa ve tho avangin an chunga thil thleng hi let san phah nan an hmang mai bik lo va. Hmanhmawhin ro an han rel a, tual vela tlukna laia thisen thenkhat far nual te hi tu thisen nge ni ang tih te chu an ngaihtuah nasa ve hle a. An han enchian deuh chuan chhak lamah a far leh zauh thin a. An heti takah hi chuan Vela thisen hi per nasa viau mahse hei zawng a kal ding ta riau vek a ti. Chhaklawi lam khi i han bih leh ta ilangin he lamah hian kan mizawn dar chera hian tawmhmun a khuar mai awm asin tiin Ralchhuma chuan inpet fun chungin a naute ho chu a han melh kual a. A naute lah chuan Darkula an han ep zet zawng an lo hlau ru riau tawh mai a. Mahse an khaw tlangval te zingah pawh thlan chhuah bik an nihna te chu hriain i rel ang chuan chet i han la tak ang u hmiang. Tum khat i kahnaah khan hliam zawng a tawk ve ngei niin a lang a, hetia min rawn khawih let mai danah hian a thinso but hi a insum zo ve ta lo te pawh a ang mah e. Fimkhur hle erawh kan ngaiin ka hria a, kha chen kan lam tanga ral a lo nawr tawhnaah khan a chet ruan that zia lah kan hria ang bawkin a ep zawnga kan han chet leh takah hian a lo khauh zia zawng a chiang teh kel e tiin Tumlaia chuan a ngaihdan a rawn sawi tawp tawh a. Tumlaia sawi hi dik pawh a dik hle a, Ral an lo nawr ho tawh lai khan an lam tang a nih miau avangin Darkula hlauhawm zia hi an lo fiah tawk lo va, tuna erawh an han ral ep takah hian Darhuaia meuh zawng a che rum ra thei hle tih bak hi an tan sawi leh chuan vak tur hi a awm lo a ni ringawt tawh mai. Ralchhuma hawi let leh zuk chuan a thianpa Tumlaia chu a han thlek vut a, I kam lak dan khan kan nauvate ho hi a ti ṭi dah ang ka ti. Hei a tawp thlen Rakhuama chhirliam kan ni tawh a, kan heti takah hi zawng tute pawh hi kan thi a nih pawhin Darchera hi kan thah reng reng a ngai e. Kha vela chhip vun kha a hlep ta ulangin hun kan tlai hmain a ruang kha lei dur laiah khan zalh thuai zawk tawh u khai tih leh chak lam hawia hawi kual chu a han rual zuk zuk a. Ralchhuma hi a fin piah lamah a eng emaw huai ve riau mai a, an lal ngur kuala lakah hian a tlak tlum theihna ngawt a ngaihtuahna lah hian khu a hmuh tir lo a ni ber a. Hei vang hian tun tumah pawh hian Darkula hi zawn hmuh reng renga thah hi a duh em em mai a. Hetih rual hian a ruk deuh hlekin a naute ho hi hmatheh pah zel a, a sahimna tur chinah kahhlumna hun hi melh ruk dan a ngaihtuah rauh rauh reng bawk a ni. Vela ruang an han dah fel leh hnu chuan chhak lamah Ralchhuma rel ang chuan an han tawlh chho leh a. Ralchhuma leh Tumlaia leh Ralkela te hi Darkula hian an malchona thawm kha a vawng nghet tlat mai a. Hetia ngawpui hnuaia an han in um tak siah hian Tumlaia leh Kela te lahin an arpa chan laia an au hla hi an hre ve ran reng a. Hei vang hian helai hmunah hian an ngampa lua lo hle reng a. Ralchhuma erawh sawi tak ang khan a tulum a chhuak ta nge ni? An Lalpa ngur kuala laka a tlak tlum duhna hian a hruai sual zual hle a, a khawsa zia reng reng hian a finkherekna lah a thlawp tha hle tlat mai a. An han tawlh chhoh phat atangin a lai ta vel a, a naute hovin an hual chhuah veleh a lo kap tur hian a lut kual nghal zut zut reng a. A naute ho hi hmatheh zar zar a duh avangin a sukawtu ah lah a tang duh der lo mai a. Rei vak lovah Darkula tluk luhna lai lunghmun ti rep rup kha an han thleng a. Heng lai lunghmun inkamki thluahna lai hi a bul maia luite luang hian a chiah nal hneh em avangin an kal fimkhur ta hle a. Pialtlep inphah chho zui nal chho zui laite chu an rap duh hauh lova, an hnuai lamah hian dar huaia ngei hi a tawm tih hi hre ta ngat sela chuan an lut ngam pa viau kher awm lo ve. Darkula chuan a hliam lai chu then sak sak chungin a han dap leh hram a, a tleng luhna lungkar kaw zim zetah hian a bawkkhup zawnga a inzeh tlat avangin a tho chhuak tur pawh chung lamah a tluk luhna lungpui kar chung lam hian a dar tlat mai a. Hetih lai hian a chung lamah chuan thawm pawh a hre tawh ngei a, Hetah meuh hi chuan a tan damkhawchhuahna hun pawh a tlem ve ta hle niten a hre ve tan ta a. Mahse Darhuaia tia inchhal ngam ngat a ni tawh a, a kum lah rual thar pel hlim hlawt chauh a la nih avangin a huaisenna hian par a chhuang vang lai hle tlat mai a. Heng avang te hian inring tawk zetin a zangthal zawnga inher tumin tan a han la leh ngat a. Heti a zangthal theih hnu hian a thal ngul chu pialtlep hrulah chuan a lek chhuak thei ta a. Chutah tlem a sai sir lehin a inher pa a thal bawm a phih her deuh tawh chu a han siam rem leh a. Heti rilru nei taka a insiam rem mek lai hian a chung lam thawm pawh a tha ham ham hle a. Anni hian hnuai lam pial tlep hi an rawn rap mai ngam lo tih lah a hre reng a, chhak lamah te, a tlak lam leh a chhuah lamah te hian lung dang lian pui pui la insir khep khup avangin anni ho hi a rawn lang hmasa sa chu lo kah lirh tawp zel mai hi a remchang riau reng a. Hei mai bakah pial tlep hrulah a awm tlat avang hian thal kalna lam hi an rawn hre mai theiin a ring chiah lo va. A duh anga che chhuak thei a nih tawh rih loh avangin anni hian a unaute a tirhliamna lam an bitum chho mai tur hi dan ngei ngei an ngai tih bak hi Darkula ngaihtuahnaah hian thil dang a leng tawh hauh lo. Chet a thawh thei dawn em tih en hmasak nan a saisir zawnga tawlhin a thal ngul chu a han kuai ri ṭiah ṭiah a. Hetia a han in en chhin hram lai hian a beisei aiin pialtlep hrul hniam zetah hian a thal ngul hi a lo la kuai thei hle mai a. A tum a tum ta ngang a nihna hian a pui nasa hle bawk a. Hei vang hian beiseina lah a nei thar leh thut a. A nihna takah chuan helaia a tluk luh hnu hian Darhuai a tam thei ang ber thihchilh turin inpeih teh khai tiin a infuih ve tawp tawh kha a nia. Mahse a han chet vel hnu hian tiang hian beiseina thar nen ṭanhmun a han siam thar leh ngat a, a tawmna lungpui chung lama awmze nei taka vak vel mek a hmelma hote tan hi zawng a chet tum dan hi a hlauhawm leh ta hle tlat mai a. Rei lova a rin ang ngeiin a tluk luhna zawnah tak chuan pakhat hi a rawn lang leh ta ngei a. He pa hian a tluk luhna lungpui chung hi zuan pelin pialtlep nal zeta rawn tlak luh hlau tak hian a chhak chiah a lungpui pakhatah chuan a zuang kai tharh mai a. Heti a han zuan kaina laia a ding bu zui lak lak hi Darkula chuan han kah zik thawl thawl mai a chak hle a. Mahse he pa hi a kap thlu ngei dawn tih hi a hriat tlat avangin a rawn tlak thlak hunah a awmna laiah hian a rawn tawlh luh a hlau ta deuh riau mai a. Hetia a ngaihtuahna fing tak a la hman theih avang hian a han inthunun leh hram a, a chhak lama a zuan kai chho leh chu a nghak ta a ni. A thiante hovin a sir vel lungpui an rawn kai chhoh ve sap sap lai chuan a mi chan ngei chuan chhuah lam hreta lungpuia zuan kai tum chuan a han inkau leh ak ak a. Hetia a indin ran ran hnua a han zuan lai tak mai hian boruaka a la kan lai ngei mai. A zuan kai duhna lungpuia a va tum thlen hma chiah mit khap kar te ah chuan Darhuaia thal fang ngei chu hnuai lam atangin a rawn ving chho ta zawk mai a. Chutah meuh zawng chu pa chu a zuan kanna lai boruaka a thlen chin chinah chuan a ṭe ṭhawt mai a. A va zuan kai tumna lungpui a rah phak hma chiah chuan a tum pawh zuang thleng thei ta lo chuan a tla hang ta nawlh mai a. Chu veleh a sir khawi lai lai emaw a rawn kai chho ve leh mek midangte chu an rak teng tung mai a. He pa hi a zak dawh sakah Darkula thalfang hian a thil avangin a tlakna pial tlep nal pulh maiah chuan lei chhak zulin a tleng mel ta awr awr mai a. A tlak thlak hnua pial tlep nal zeta a tleng tawpna lungpui ki hriam laia a zuk insawh rual chuan a ring ruh chu a toh tliak nghal hnawk mai bawk a. Hetia pial tlep zau tak pat ek nal pulh maia a tleng thla lai hi an zinga chi ai taka ṭe nghal tung A thiante pali lah chuan an dinna lungpui atang chuan an zuk zuan chilh ta mai bawk a. Chutah meuh zawng helaia pial tlep nal tak maia zuang lut mi pali te zinga pahnih te chu insiam rem hman hlek lovin an tawlh zui ta pur pur mai a. An thianpa hliam tuar puih an tumna lama rilru fim pu lo zeta zuang liam ngawt te hi an thlang mai lungpui ki hriam laiah te chuan an zuk insawh ri ve ta chawrh chawrh hlawm mai a. Hei hi a tir ata an hlauh ruk a ni reng a, helai hmun hi chung lamah ngawpuiin a khuh thim mup bawk si avangin pialtlep zau pui mai leh awih zeta tawlh liam palh hi a hlauhawm zual hle kha a ni a. Hetia zuk zuang liam ta ve ngawt te hi an pali hian insawhhlum vek lo mah se pialtlep nal taka an tawlh vir nawk nawkna tawpa lungpui insir khup karah te hian an ruh te chu an zuk sawh tliak nasa hlawm hle a. An zinga pahnih te phei chu an thi chiang hle a, an heti takah hi chuan Zulin a zui ta hlawm nge ni? Darhuai hlauhawmna sar husuaiah hian an tlu lut vek tawh zawk tih te chu ralchhuma ngaihtuahna chu a ni ta hial a. An zuk insawhna laia zuk luh ve an tumna lamah hian an zinga pakhat chu a tlu sil awng zui leh ta nghal a. An heti takah hi chuan an zingah mi 42 te chu thapui thawh tlak an ni leh ta a. Heta insawh silawng hote lah hi puak leh kaih fawma kalpui zui ngai tur an ni ta tlat mai a. Ruang pathum lai lah a chhuak chu a ni leh ta mai a. Heng mite an han bawisawm lai hian khua pawhin a rawn thim hnan ta a ni. Darkula chuan a hmelma te an buai berek nuai nuai thawm chu a ngaithla khiau reng a. A mikah pa kha a tlakna lai a chhuah lam hret avangin che fuh a inti ve hle a. Kha pa ngaihvena zuang liam thla ve dual te lah an na tuar rak zui chul thawm kha a lo hre chiang hle a. Hetia a hmelma te che fuh lo zet thawm hian chakna pawh a pe thar ve leh sauh sauh bawk a. Tunah hian a tum ber chu Ralchhuma te hian a unaute a tirhliamna khan kha an pawh chhoh loh nan dan beh hi a ni ber a. Chuti lo zawng a ni lah duh ang taka che chhuak thei tawh lo a nih hi a inhre tlat bawk nen helaia a tluk luh hnu phei kha chuan a beidawng ve that that hman kha a ni a. Mahse dar huai a nge nge zawngin a hliam avanga a rilru vaih chhalh tawh pawh hi a hman dan tawk a lo la thiam hle tlat mai a. Bak chhe kai a rawn thlen hnua a thin muk tlat tawh lai te hian an ni ho thawm thum leh hak thin chu a ngaithla khiau reng mai a. A mikah pa leh midangte an buaipuina hmun bak hi an sawn zui lo tih lah a hre khiau tawh a. A hetih takah hi chuan a tum hi a hlen ta phawt tih lah a hre khiau tawh bawk a. Mahse anni ho hi ve tura vah chhuah hram hi a tum pahnihna tur leh a tih mak mawh niin a hria a. Chuti lo zawng a tuk lamah hian a unaute a tirh liamna khan tuna a chet lak mekna chung mai hi Ralchhuma te ho hian an kai tawh ngei dawnin a hria a. Anni hian a ute hnu hma kha an hmu zui ngei bawk anga chuti a nih chuan a hliam tawrh avangin a zuai ve raih tawh bawk nen a tan a hmelma ho te hi um phak rual lovin an pil hman mai ang tih pawh a hre pha ve reng mai a. Mahse a kah hmasak ber pa zak dawh a thalfang lut tlum deuh thaw avang hian Ralchhuma hian Darkul hi a awm hla lovang tih hi a ngaihtuah thiam ve tlat mai a. Hei vang hian tuna an riah chilh hmun tur helai lunghmun hi awlsam tein kalsan erawh a tum lo niin a lang tan ta a ni. A tawm rengna a zim bawk nen a hliam chu sawi lo a taksa khawi lai mai pawh chu a khawng titih vek tawh hian a hre mai a, a puan ven lah a huh zawr hnak vek tawh avangin a chau chhe ve tak ngial dawnin a inhre hial tawh a. Hetia a inngaihtuah ve leh roh roh lai hian a thisen chhuak reng pawh kha a lo reh tawh tlat mai a, mi huaisen na nana zawngin. Mi naran te thihpui tur ngei nia a lang, a hliam hi a tuar chhuak dawnin a lang tlat mai a. Lenglen hun awm a han thlen chho leh lai te chuan a mit vai leh chhulh thin te kha a lo fim leh ta kak mai a. A chau zualpui te lah lak bo ang hmakin a kiang duak tawh bawk a. Mahse hairu lovin a inchih rengna pial tlep pat ek a chhah bawk nen, a hliamna nena tangkawp tlat tawh a taksa huh vek tawh te chuan a pang a ur kai hluah tawh thung a. Heti chung hian Darhuaia, Pasaltha Chawngbuanga chi keu i ni lawm ni tho ta che maw? tiin a infuih ngal ngal reng a. Hetia a tuma tum ta na nana zawng lungpui kar tlak lam hretah chuan a han tawlh thla hret hret a. Helam hi a tluk luh tirha eng lo luhna pakhat zawk kha a ni tih a hriat avangin a pawn deuhin a hria a. Chhak lam hi chu pial tlep chho vek a nih bakah pat ek nal zet avang hian tawlh chhuah chu a tina tin chi a ni lova, hei vang hian eng luhna lam ngei tlak lam chu a pan ta hret hret a. Mahse a rin hmain chhuk mai tur chuan a lo thui hle mai a. Reife a han tawlh hram hram hnuah pawh pawn lam boruak chu a hip thlen mai theih thin loh avang chuan a chawl ngun ve ta hle a. Mahse a tan kawng awm chhun hi hlen ngei a tum ruh hle a. A heti takah hi chuan zanlai thlen dawn hialah tlak lam boruak thaw leng hakah chuan a tawlh chhuak thei ta a. Heti a tan rengna lungpui hnuai atanga a han tawlh chhuah hnu hian Pialtle pat ek nal zul maiah hian hmar lam hawiin a han tawlh liam leh par par a. Hetia a tawlh lai hian inveng thiam takin a intheh vir loh nan a ke lam chu hnuai lamah zel a kar kak tai mai a. A tawp a tawpah zawng him takin thingbul pathum lian tak tak lo insik khupna a zuk intlawh ding chat a. Hetia a tawlh liam lai hian a sir tawn tawn a lungpui pang hriam tak takah te hian a insawhhlum ve teuh thei thiak thiak hle a. Mahse mi huaisen na nana te hi zawngin thihna ko tlang meuh pawh hi rilru fim takin an hmachhawn thei miau mai a. Hei vang hian Darhuaia pawhin a rilru fim tlat hi a beidawn tawhna ruam atanga a himna thlen saktu-ah a hmang leh ta nge nge a ni. A him china a luh takah chuan a hma ai chuan a harh sawng sawngin a inhria a, a pang ur kai erawh a nasat deuh avangin a pangngai zat lo deuh va. Mahse a thisen bawreng kha a tawp tak avangin a tha te chu a za leh riau tawh a, dam pangngai ang zata chak tha a ni lo na chungin A hmachhawn tur hmelma pawh dan beh leh ngat a la tum fan a. Tunah hian a unaute ho a tirhliamna lam khan lah Ralchhuma te inkhuarna hian a hnaih chho hle a. A tuk lamah phei chuan anni ho hian a unaute hnu hma te kha an han hmu pha tawhin a ring riau tawh a. A heti takah hi chuan hmar lam atanga lehluh chhoh hi a tum hle a. An tawmkhawmna lai erawh a tan luhchhuah harna lai tak tur Lung leh thing bul ding insir khep khupna lai a nih avangin ralrel a thiam hle erawh a ngai dawnin a lang a ni. A vah chhuahna lai atangin chhuah lamah a han leh luh a, a rin ang chiahin Ralchhuma leh a kawite chu an meichhem rim a hre nghal chat a. Rei lovah chuan an meichhem te chu an thai rem vek tih te, mei an chhem en chuan a chhui let hi an hlau tih te lah a hrethiam ta mai a. Heti a nih hi chuan Darkul atan a hmelma te hi an awm hla lo tihna a ni ta a. Mahse sawi tawh angin mei an ti mit tlat mai hian Darkul atan duh anga chet a ti har dawn riau mai a. Chu mai bakah an awmna lai tak hi hriat a har dawn riau niin a lang ta a. Mahse mihring danglam tak Darkula hian a rilru chu fim takin a han hmang zui vang vang a. Hetah chiah hian mei rim rawn kalna lam hi chhui hmuh tumin a bul maia thingtuai pakhatah chuan a han lawn kai ta a. Lei atanga patling ban pil zaka sangah a han kai a, chulai atang chuan a bul maia ramhrui lian tak tak inzam kawi nuaiah chuan a kai chho leh ta a. Hetia a kai san deuh hlek hnu hian a chhak lawk thing lian zawkah chuan a han pakai leh a, Chulai atanga uluk fahrana a hnar a han len vang vang hnu chuan mei rimna zual rawn kalna lam ngei a chhim chak lam hret chu a man fuh ta chat a. Chu veleh muang changin a han chhuk leh a, mei rimna zual rawn kalna lam ngei hi a zawn lam a hriat tawh avangin a veh chho ta nghal a. Chutia a veh chhoh hlawt atanga pen za velah chuan a tluk luhna pial tlep lunghmun ngei kha a han pawh leh chat a. Helai lunghmun inphen hian Ralchhuma te ho kha chhim lam hretah an inkhuar ta kha a ni a. Hetia a han chhui hnaih hle tawh lai hian Ralchhuma kawite zinga mi 20 te pawhin ral an veng uluk hle a, an hotupain a rel angin mei pawh tih eng lovin thim zingah ral an veng a ni. Darkula tawlh chho zel chuan ngawpui chung lam atanga van var eng rawn lut chu a hmang tangkai hle a, lunghmun a kai chhoh lai hian thlaral lam pawh khawchhak lamah a rawn chhuak eng raih tawh a. He thla eng thlarah hian ngawpui awng deuhna laia a eng rawn lut deuh raih hian Darkula tan remchang a rawn siam sak a, Darhuaia meuh zawng a mit fim danglam tak nen He zan thim hnuaia thla chhuak mek eng thlarah hian a hlauhawm leh ta hle mai a. Rei lovah ralveng pahnih laite chu a hmu nghal reng a. He mite pahnih hi lungphenah pen 30 vel dana inhlatah an ding kun ngal mai a. Darkula chuan a thalfang pakhat chu a ngulah chuan a han vuah nghal chat a. Hetia a thal ngul a kawih bial pawp hnu rei lovah hian Darhuaia thal ngul ngei chu a per thum ta pawp mai a. Chu veleh a mikah pa chu ṭe pawh ṭe chhuak thei lovin a lum hlawm tawl mai a. He pa hi a awrah tak a kah avangin ṭum khat a thaw ri hawk tih bak chu he pa hian thawm dang a chhuah hauh lo. Ralveng pakhat la hawi lal lal chu thim zinga thla eng zung rawn lut thlar eng rinchhan chuan a veh zui leh zat a. Mahse Darkula hi a hliamna tak hian a thauh tlat avang leh a pang ur kai hluah reng avang hian a duh ang takin a che rang hlei thei bik lo va. Heti chung hian a rilru erawh hi chu a fim kar tawh a, hei hian a tan hun tha a siamsak thei tih a hriat avangin Ralchhuma te laka tluk hi a tum lo hle a. A duh ang takin che rang hlei thei tawh lo mah se chu pa chu a hnaih leh ta hle a. He pa hian a thlang lam te chu kun da da chunga a rawn thlir kual fo avangin veh uluk erawh a ngai bik hle a. Mahse Darhuaia'n a veh miau mai a, Darhuaia meuh hi zawng bum kual a har deuh nge ni? He pa pawh hi a thlang lungpui pakhat kar chep zeta tawlh lut zawk khawp a chiang chuan Darkula thalfang chuan a awm khuar laiah a verh leh ta sat mai a. He mi hnu hian a luh duhna kawng hi a rawn kua chu a ni ta der a. A hetih takah hi chuan hmar lama ral veng hmasa te hi Darkula hian a pel thei ta a. Ralchhuma hi a fing riau tih hi Darkula hian a hmu reng mai a. Ralchhuma hian ral veng hi a hmawr tawngah tiang hian mi pahnih a dah hnuah midang paruk ngawt chu he mite hnung chiah hian an ni ven thuah tur hian a din thuah tir tlat mai a. Tiang hian chak lamah pawh a din thuah tir tlat tho mai a. Hei vang hian an riah hmun pawh hi pasal tha ah pawh mihring phil thiam tak Darkula te ang tan lo chuan sut tlang mai mi niin a lang hauh lo a ni. A luh lehna thingzung thlar duai mai chu a han bel chiang that that a, helai atang hian a chhak mai a thingtuluang behchhana tawm reng ralveng pahnih te chu kah tumin a thal fang chu a phawi leh ta zal zal a. He mite pahnih hian thingluang hi hnuai lamah bawh titiin an rawn dak chhuak leh da da thin a, Hetia an rawn dah chhuah apiang hian an hawi kual deuh fe hnuah thingtuluang phen hnuai lamah hian an tlum leh zal zal thin a. Hetia an rawn lawr chhen mai hi an hrawk bawr vela lo kah hi Darkula tan hian a rem thei hle a. Darkula hian he mite awm dun tlat mai hi a kah mai chuan tu emaw zawk zawk hi a chhak lawka an riah hmun lamah chuan an tlan chho rang hle dawnin a hre reng mai a. Heti chung hian an rih hmunah hian an khawtual ngeia mi zawng zawng te hmuh laia chotu mi pathum te chu an mu tih hi a hre khiau reng a. Anni pathumin an chona hi he hmunah hian a tum hnih nan chhan let hman ngei hi a tum nghet bur mai a. Hei vang hian a thalfang pakhat zawk chu a han phawi leh a. A thalfang phawi chhuah hmasak zawk chu a thalhruiah a vuah hnuah pakhat chu ban nghal vat thei turin a inphenna thingbul lian takah chuan a han vit bur va a. Chutah zawi muang raiin thawk a han la riai riai a, chumi hnuah a thal ngul chu ri ṭiah ṭiah khawp a nain a han kuai kul ta pum mai a. Chutia a thal ngul a kawih bial pawp tawh lai chuan a hma lawka pakhat zawk a rawn lawrna zawnah chiah chuan a han tin kawh vah a. Hetia a tin fel chiah atanga reilo te ah hian he pa hi a rawn lawr leh ta da da a. Chu veleh Darkula chuan thawk hak pahin a thal ngul chu a han thlah zawk a. Hetia a mikah pa awr chuar lai taka a thal fang a han kilh bur vah rual rual hian a bul maia thal fang a la vih bur va chu a rana rang mang khengin a han pawt phawi nghal zawk a. Hetia rang lutuk taka a thal fang pakhat zawk a thal hruiah a han vuah leh chat lai tak hian a kah loh zawk hi a rin ang ngei khan a rawn tho chhuak phut a. He pa hlau chi ai hian au mai nachang pawh hre lovin a ar kawh chhuah ta ngawt mai a. Chu veleh Darhuai thal fang ngei chuan chak zet maiin a rawn um zui leh zat a. He pa hi a dar karah sak a ham hawng hak khawp a thukah a kah fuh leh chat avangin thaw hruam hruam chungin a bawk zal leh ta hnawk a. He mite pahnih a thah leh hnu hian muang changin an tawmna thingtu luang chu a han pan thuai a. Thingtu luang kara hnuai lam atanga a vah luh lai hian an buk chu a han thleng titih ta mai a. Heti chung hian Darkula hi a zam lo hle a, a rilrua awm ber chu eng dang ni tawh lovin an khaw mipui zawng zawng te hriatah pathlawi pathumin an mal cho vel leh an au thawm kha a bengah hian a cham tlat reng a ni ber a. He an chona hi chhangin tiang hian a bei let ta ngei a. Heng pathlawi pathum te hi a thah hma chuan Darhuaia hian kian mai hi a tum tawh tlat lo a ni. A chhak mai thingbul lian tak tak insir khep khupna kara lo thu mu thluah te chu Darkula chuan a veh hnai ta hle a. An ni ho tawmkhawmna hmun hi ngawpui chhah zetin a khuh thim ruih chung hian thlaral lam rawn chhuak mek zung rawn lut hian awn deuh takin a rawn sun fuh nual hlawm a. Ral vengte lah hmar lam atanga a sut kuak tawh lai hian chhuah lam leh chhim lamah anmahni ven hmun theuhah ngaihtha zetin an la tawm sen far hlawm a. Hetia zan rei tawh tak hnuaiah nungcha hram leh chhimbuk hnar tum dat dat thawm bak an hriat loh lai hian an mihring hlauh ber mai Darkula lah in an riah hmun chu a rawn luh khung a ni titih der tawh a. Darkula hian ral vengte hi sutkuakna kawng bik a neih avangin a piah tawn tawn a ral vengte chuan a lut chho lai thawm hi an hre lo chiang hle a. Darkula hian a mi duh bik pathum, Ralchhuma leh Tumlaia leh Ralkela te chu a zawng zek zek ta mai a. Anni ho hian lungtum leh thingbul te, lei rem deuh lai te nghengin an thu mu far hlawm a. An hah ve deuh tawh nge ni thenkhat te phei chu thahnem ngai takin an hnar bar bar hlawm a. Darkula chuan ngawpui thing zar kar awng atanga thla eng zung lo lut thlarah chuan anni ho chu kun meuhin a bih kual dan dan zel a. Hetia a mi duh bik pathum te a zawn lai hian mangchhe zual deuh te chu an chet leh hrut thin avang chuan Darkula chu a ding ve leh det thin a. Mahse heti chung hian zam lo zetin a hmelma thu mu thluah te hi an hmai zawnah a la bih kual zui zel a. Thawm lah a dim thiam bawk nen a ke a han thlah te reng reng chu keitein a sa ve lai a hnaih tawh hle lai a, a kal kun dah dah hi a ang hle a. Mahse Darkula kal kual vel hian a mi duh pathum te hi a hmu mai ta hauh lo mai a, an riah hmuna thu mu thluah te hi hmun hrang hrangah an thut mut hlawm avangin an vaia bih chhuah vek lah Darkula hian harsa a ti ve ta hial a. Mahse a tum leh ralrel hi kaltlangpui ngat a tum hle a, a heti takah hi chuan hmar lama thu mu te leh tlak lama thu mu te chu a bih chhuak thei ta mai a. Chhuah lama lungpui hrang hrang bela thu mu te leh chhim lam deuha thu mu te chu a la bak an ni a. Mahse heng hote hi bih kual leh tur chuan tlemin nghah leh det a tum ta a ni. An riah hmun chhim lama thu mu hnar kak kak te chu a han bih kual leh a, hetah chiah hian ko hnuai puk thim deuh raih laia lo thu thluang duai mai chu Ralkela a lo ni ta ngei a. Ralkela a han hmuh ve leh hian Darkula hian hriam dang lek lovin a milu lak chem chu a han phawi zui zal zal a, an vai hian thawn buai deuh a duh avangin a chet dan pawh hi thlak a tum a ni ber a. Ralkela bul hnaia mu lah chu pen sawm bawr vela hla a saisir titiin a thle kawi chhar mai a. He pa hi a muttui em avangin a hnar kak kak reng a. Darkula chuan Ralkela bawp pahnih chu a tal nat loh nan a han kar khuah pan a. Chumi hnuah kun hniam hretin na lutuk takin a milu lak chem chu a nghawng zawnah chuan a han vai tle ta puat mai a. Ralkela lu chhum rawn kang nawlhin ama thu hluang duai lai mal leh mal kar a zuk den dap lai chuan a taksa lam thihsual chu a lungtum nghen lai la ngheng reng chung chuan a khur nghal dawt dawt a. A ke lah chu a theih tawpin leng tumin a khawngin a khup te chu a tun leh uaih uaih thin a. Mahse Darkula chuan a tlu tur leh a ke a lengna lutuk tur chu a veng tlat a. Hetia a pawm beh tlatna lamah hian ralkela nghawng chhum atanga a thisen chik par par reng te hian a chik khum lum ham ham reng mai a. Mahse a pawm beh tlatna hi a thlah dul duh chuang hauh lova, a zal raih thlenga a chelh beh hnu chuan a piah lama thu mu te chu enfiah a han tum leh ta a. Mahse hetia a chet chhuah leh lai tak hian a beisei loh zetin ralkela thla chu a rawn ai ta nghek nghek mai a. Hetia a thla ai hian an riahkhawmna thlang maiah chuan thawm a rawn chhuah nasa ta mai a. Ralkela thla hi a ai nasain an riahhmun thlang lama thingzar sang tak takah te chuan a thawm hi a kal kual nasa ta hle mai a. Hetah meuh hi zawng an rawn harh ta phak phak tih hriat takin an tho a titih thawm leh an hriam an chuh deuh chuk thawm te chu Darkula chuan a hre nghal chat a. Anni ho hian ani hi an zingah, thim zingah hian a awm ve ang tih hi ring pha hauh lo mah se ralkela thla ai zui avang hian an chi ai hlawm riau mai a. Heti an indap buai tak hle ah hi chuan Darkula pawh rang takin chhimlam lungpui leh thing lian tak tak karah chuan ralkela lu la khai zel chung chuan a lut chho thuai a. Hetia a han tawlh chhoh lai hian chhim lama ral venga ding mi pali te pawh ral kel a thla ai hlau chuan an rawn tlan thla ve chiah bawk a. Heng mi pali te zinga pakhat hi Darkula chuan zei zetin thingbul pakhat phenah a lo thuai lut nawlh mai a. He pa hi a nghawngah a reh fuh em avangin thawm chhuah thei lovin a rek bet ta reng mai a. He pa lu a lak leh hnu hian chhim lam zel chu a han pan leh a. Rei lova a unaute a tlan liam tirna khan kha a kai chho leh ta a ni. An tawmkhawmna a thim bawk nen a tu ber chu nge van duai ta a, a tu ber thla nge helai ngawpui hnuaia ai ta vak vak mai chu tih hi an zavaia an ngaihtuahna luahtu a ni a. An han phut suau lai hian khawthim tak hnuaiah hian an indap chawp nasa hle a. Ral veng te lah an rawn tlan khawm vek tawh a. Heti an rawn tlan khawm vek lai hian hmel hmai inhmu hlei thei hlawm lo chu tu tu chu nge kim lo tih te, an zingah hian thi ta an awm leh tawh tih te pawh hi tumah hian an inhre tawh hlawm lo va. An chi ai phili hi hriam pawh lek nachang hre mang lo ten an inhai buai deuh nawk hlawm a. Sawi leh sawi hnu, thim tlat karah an phili buai tlat tawh avang hian thla eng zung rawn inkhawh lut chung karah hian an kim em tih lam pawh hi an ngaihtuah pha tawh hlawm lo va. Hetih lai hian ralkela thla ai lah chu thing ler sang tak takah te a ai kual nasa mai a. Hetianga zan rei vang lai pelh lam tawha thlarau sual inlar duh hun vang lai tak hi zawng mipa puitling tan pawh ngaihtuahna lam thlenga a khawih ve riau avang hian rawlthar zualte phei chu an tawm titih deuh hial a. Ralchhuma ber lah a hawi phawk hru reng a, an zinga thi ta te thla ngei chuan a rawn ko nia ngaihna a neih ve riau avangin a khawsa zia pawh a tim ve dui tho mai a. Tumlaia la kil khatah an naute zingah a tawm phawk hru mai a, patling meuh tan pawh thla ai kher hi zawng thil hriat nuam tak a ni chiah lo nge ni, a tute mah chu tawngzai chap mai thei pawh an awm ta mang hlek lo mai a. Sawi tak ang khan an la kim em tih te phei hi chu zan thim hnuai a ni bawk nen an hmel an inmalman fak hleih theih tawh lo va. Khaw eng hnuai chu ni sela chuan an inhre thuai mai tur a nih laiin Darhuai chet ze chhuahna zet hi zawng anni ho hian an ngam lo lam hret chu a ni ta ber mai. An buai phili zualpui a han reh deuh chuan Ralchhuma chu a rawn rum deuh hluk a, hetia a aw a chhuah deuh zauh lai hian an vai mai hian an riahhmun him tur deuh lai bel hian an tawm deuh thap tawh a. Heti an naute ho chet zeti riau tawh hi fuih huai an ngai ta hle tih hi Ralchhuma hian a hmu reng tawh a. Mahse amah ngei pawh chat lak hlek lova thla ai reng thawm avang hian a khu a sik lo chauh tawh a. Heti chung hian a thisen tlan chhe nasa tawh zet chu thunun tumin a han hawi kual leh hru hru a. Chutah a huaisenna zawng zawng sawmkhawm chung chuan a khai naute u, zam be chhe lutuk lo teh ang u khai. Kan naute thla ngei khan min ko a ni ber a, kan ral um lai hi kan thah tikah zawng kan naute thla vak vai thawm pawh hi a reh mai awm e. Hei thingchang var kan kai tawh a, khua lah a en mai tawh dawn avangin i chi ai lutuk lo teng u khai a han ti lawi deuh rut a. Hetia a intihuai chawp vel aw rawl hi a naute lah hian an hlauh phah tulh tulh mai niin a lang a. Ralkela thla lah hian an riah hmun vel hi a kiansan duh bik lo tih hriat takin a ai kual reng mai a. Hetia a kalsawn duh tak reng reng lovah hi chuan tumlaiah chuan Ralchhuma chu zawi supa biaiin, Ngawi teh Kuaia pa, kan thlakawl hian kan tan thil tha lo lam a thlen dawn dawnin ka hre ta hial mai ka ti. Thim han ṭin sela, khaw lamah let leh ta mai ila a ṭha zawkin ka hre ngial e ka ti, a ti ta sup a. Hetia ngam leh ngam lova a phun sup lai hian ralkel a thlah ai lah chu an chung mai thing zarah te chuan a ban kual ni awm takin a insawn kual zut zut mai a. Hetia a rawn hnaih hle hnu rei lovah hian thing ler atang chuan lei lamah a rawn ai thla ta chiam mai a. Chutah meuh zawng an zinga dawi zual te chu sawi loh tum laia meuh pawhin zun fep a thlauh ta hial a. Ralchhuma lah kil khatah A milu lak chem hum run run chungin a tawm ping nul mai a. Heti an tum lo leh an ngaih ti tha lo zettu an tawn takah hi chuan tum lai rawtna kha tha berin an hre hlawm riau tawh a. A tuk zing taka tlan haw vek mai hi an rilruah an duh tlang vek tawh a. Heti rual hian dar huaia meuh zawng tha hi a thiang lo a nia nge tia ngaihtuahna lo seng tawk te pawh an awm ta hial a. Heti taka an rilru a chi ai ruk vek tawh avang hian an zingah ral kel a hovin mi paruk lai mai chu an thi bo daih tawh tih te hi an ngaihtuahna pawhin a phak tawh lo a ni. Hun hrehawm tawp tak meuh an han sepui ruah tur tluan thap hnu chuan khua pawh a rawn var ta hram a. Hetia khaw eng a rawn lan tirh lai hian an riahhmun chhung hmun tina tamping chal mai te hi an inhmu thei ta deuh ruai a. Thla ai chat lak lo pawhin an thlang tlak lam ruam thim chu a pan ai thla vawn vawn tawh a. Heti an hun tawn a rawn ven tak deuhah hi chuan an hotupa ber Ralchhuma chu a rawn che chhuak hmasa leh ta ber a. Ani hian an riah hmun te chu a rawn bih kual dun dun a. Heti a rawn kun kual dun dun pah hian naute u inngaihtuah fim hram hram rawh u khai. Hetiang hun hi pasal tha te chuan kan lo tawng ve fo tawh ngai a, ngaiah neih erawh a har tih hi hei kan hmuh tak reng hi maw? Khua han var chiang se langin kan dinhmun a zir hian let leh mai te pawh a ngai mahna le a rawn ti ve ta nge nge a. Ralchhuman a tawng thlamuanna hi an za vai hian an pangngai phah ve deuh thuai a, khua lah a rawn var chian zui ve mai avangin an chezia pawh a pangngai chho tan ta a. Mahse hetia an han muan deuh takah hian Ralchhuma rilru chu a khauh tha leh ta riau mai a. Zan hnih khat lek tal pawh Darkula hi an um leh hram a nih chuan hmingthatna a khum awlsam et theih zia te, kha chenah pasal tha hrang lut ta te, an thenawm khaw lal Ngurlinga khaw pasal tha rual te pawhin an thah theih loh Darkula hi a thah hlauh zawngin a hming a chher len tur zia te a ngaihtuah let ta tlat mai a. A finkhereknain a ngaihtuah chhuah leh tak tlat he a chan that theihna hun inhawng reng mai hian a rilru lah a luah lian zui leh riau ta mai a. A zan leh lamah chuan an buaina danglam tak te hi a kian tawh rinna lah a nei lian zui ta hle a. He mi piah lamah tun tumah hian a thla veng tur mi a kawi tam hle hi a ngaihtuah hmaih ngai hauh lova. A lehpekah zawng dar kul a zawng hian kal leh ta mah se tun tuma a kawi hruai te anga tam hi a kawi theih a ring tawh lo hle a. Hei vang hian he a hun tha takah hian inthlamuan tham an awm alawm maw tih te. An ni hma theih hian dar chera chu ka thah theihna kawng a inhawn zau hi maw tih ringawt mai te chuan a ngaihtuahna chu a luah lian ta zawk tlat mai a. A heti takah hi chuan khawvar eng deuh raih tawh hnuaiah chuan a kawi te chu a han thlek kual leh vut vut a. Chu mi hnuah tumlaia chu mengval ku chung chuan a han melh phei leh a. Tun bak baka kan chet fuh theihna ai hi hun dangah kan tawng leh kher awm lo ve ka ti. Hei mi heti zat kan thawk chhuak a, dar chera lah kan hlat takah a awm lo tih lah kan chian tak reng hi. A enga pawh chu ni se, khawi lamah nge ral kela pawh hi a tlat a, a hloh luat ah ani hi a petek bo ta em ni tih te hi i han chian phawt teh ang u, a rawn ti ta sup a. Chu veleh an vai mai chuan an harh ta kawk nge ni? An hruaitu pakhat Ralkela chu a lo awm ve hlek lo mai tih chu an han hre chhuak hlawm a. Ralkela a awm lo tih an hriat rual hian an ral vengte zinga mi mi panga ngawt te lah an lo awm ve hlek lo mai tih te pawh chu an hre chhuak tlai khaw hnu leh ta chauh va. Heti an kim lo tih an inhriat veleh hian an rilru chi ai lah a harh fim ve chauh mai a. Hetah meuh hi zawng dar huai a, zawn zui tuma a rilru siam fel leh zui tlat ral chhuma mawlh chu a buai ru leh ta hle mai a. A ni bakah hian an hruaitu leh meizang hlaptu ni pha ngat tum laia lah a hawi kual hru hru reng mai a. Tunah hian khaw eng ruai tawh karah hian an riahkhawmna hi a la thim ruih tho avangin an la vak darh lo hle a. Hei vang hian Ralkela ruang pawh an lo hmu lo niin a lang a, an ral vengte ruang awmna lamah phei chuan tute mah hi an la zuk lut lo a ni. An zingah mi paruk ngawt mai bo ta te mawlh chuan Ralchhuma rilru chu a luah zui ta hle a. An kawi mi dangte la in khaw eng deuh ruai tawh hnuaiah an hotupa chu an ngaichang thap a. Tum laia la in che hei, kan zan hun hman dan meuh chu tih thiang lo tih ang hrim kan ni zo dawn dawn e ka ti. Kan zingah kim lo kan awm tih lah hi kan hre hnuhnawh ta chauh sia. Kan thawm hriat tak leh kan hun tawn hi a va inman kai ta riau ve maw a ti a ti tawh mai a. Ralchhuma la in a rawn thlek zui vut a, ngaih ngaih te pawh a ti tha lo dawn dawn tak e. Khawnge venbuk hrang hrang te chu i enkual thuai ilangin kan navate panga leh ralkela te ho hi i zawng thuai teh phawt ang u khai tih leh an riahhmun chin thlang lama kalthlak chu a han rual a. Heti a nih a chhuahthlak lai hian mi 20 vel te chuan an zui nghal hak a, chhak lamah tum laia pawh mi dang zawng nen an vak chho ve bawk a. Mahse an riahhmun bial chin chhim lam deuha an han luh chuan kopuk deuh laiah ralkela ruang chu a lo thu thluang duai mai an han hmu ta thut a. Chutah meuh zawng tum lai hlau thakhur chu a tlu thelh ta mai a. Ralkela lah a lu a lo bung bul mut mai a. A thisen per te chu a thutna bul vela hnah thil tla leh lungah te chuan a per sen seng sung mai a. A awm thla zawng zawngah te chuan a nghawng chhum atanga rawn so chhuak luai khawpa thi khar bet luai te chu a uai thla duah mai a. Hetih lai hian hetia tha taka a thu luau chung hian a lu lah a bo hmak mai a. An zinga pakhat chu ring deuh taka avin, He lamah Kukela chu kan hmu e, tiin Ralchhuma te ho kalna lama liam te hriat tur chuan a han au khawk raih raih a. Heti a la au vau vau lai hian an zinga pakhat chuan, Khi pawh khi pawh, tia kawk khur ngar ngar chungin an chak lawka thingbul thlar duai chu a han kawk ngar mai a. He pa kawhna lam an han en chhoh ve leh thap lai hian a kawhna lai thingbul bawh hian pakhat chu a lo thi zai leh ta hnuang mai a. Chu ve leh an vai chuan an tlan chho leh huk a, Thianga hi a lu a bo ve daih mai tih te chu an han hmu ta a. Hetia Ralkela ruang leh Thianga ruang an hmuh hlawl lai hian thlang lamah chuan au vo vo thawm an hre ve leh a. An thusawi an han hriat chian chuan anni pawh chuan ruang thum lai chu an chhar tawh tih an rawn hrilh a lo ni a. Heti an hriat hauh lova an lo thi leh nual mai hian tumlaia thinlung hi a nawr thi ta hle mai a. Kawvar tirah Ralchhuma nen kal leh zela Darkula um an rawt lehna te kha thul a duh ta hle mai a. Mahse Ralchhuma chu biak rawn ve leh phawt erawh a tum a. Helai chin bak hi an kal zui ngam tawh loh avangin zan lama ral vengte dinna te chu an bih kual leh ta a. Mahse helaia ral vengte hi an inhre chiang a. An hetih takah hi chuan Thianga leh Ralkela te ruang chu hlawmin an riahhmun lamah chuan an let thla leh ta a. An riahhmun an zuk thlen hian Ralchhuma mi rawn tirh te pawhin an riahhmun hi an rawn kai ve leh chiah a. Heng hote hian Ralveng pali te ruang chu an hmuh thu an lo hrilh leh ta a ni.